Jibayule Genesis bung som nile pahia khan pathianin Abraham nena afapa Isaka halral thilhan hlan tura ati chungchanga Isaka chuan apa Abraham nena zona azota ente meile thing chu auma nima sela halral thilhan tur beram no chu khoya nge ti a Abraham nena apa Abraham nena azona hi garil ru lo langa halral thilhan hlan tura kalan ni a mairo chu meile thing chu amma sela a halral tur ber a kangral tur ber beram no tat lo mai kha Isaka kana hrethiam lo bani tunlai huna po hian etiang anga halral thilhan chu pathian ne na hlan ve to lo ma ila pathian in enge ke ma dia hian min dil kan ti chuan he kan thin lung hi ni a ane na thil chi sang fak na le choi moi na le thil pek te kan hlan thina halral thilhan hlan to lovin kan sumle pai te kan o te kan taksa te atan kan hlan thin amai ro chu kan pathian nin ke som tur kangral tur tharau thiang lim mei al nanga kangral tur adu ber chu he kan thin lung hi ani meile thin chu ma se kangral tur ber beram no kha tat lo mai ni chu tiang chia chuan tun lai huna ko hian pathian ne na thil hlan kan hlan me lai hian thil dang ameile thing chu atam me mai ni amai ro chu kangral tur ber he kan thin lung pathian ma a tharau thiang lim thil ti theina ina a baptist tur tharau thiang lim mei angami te kang fai thrinina he kan thin lung akan fai si lo chuan enge pathian he na kan thil han zong te so tang le meile thing ring chu to lo he kan taksa kan oka kan sum kan hun heng zong pi alama hian kangral tu tharau thiang limina kan fai tu ber chu he kan thin lung hi ni chu wang chuan Isakan apa nena zo na zo hi pathianin nangle kei kan nena min zo ni sela mele thing chu ka ba dong nem ve he ama ero chu kangral tur ber ithin lung khani ka du ni ti in khuya nge ni thin lung chu le a halral thilhan a hlan tur ber thin lung chu khoya nge ti in min lo zon mai lo mo pathian in mal som se